Mala hian sabram kho pakhata chuan mi pano pang fel tak mai Santa Claus om tak tak ring tlat thin tu heri chu a oma kumtin Christmas alo thlen do na piangin apa ne nan in chu an chei moi dun thina Christmas thilpek Santa ne na changa adon tur chu a nga khlel viau thin boka Santa chu Christmas alo thlen na pianga no pangte ne na thilpek pe thin tu lim na thlen tu bera angai thin ani heri chu anule pa te nen kumtin Christmas lim takin an mang ho sia thina ma se hemi kum hi chuan anule pa te chu napoimo taka anjin chua angai thut maya chu wangin an khobul chia kho pakhata an chung te hna chuan heri chu alo omri angai do na ni an chung te in lampanan kalmek lai chuan heri nu chuan heri chu thu acha mulmula boite nangma chawakal san che hi ka she lutuka ma se naman mo thlak tak thila kan jin chua angai thut mai chi a ipate bula hlim takin Christmas ilo mangdun nia atia ti chuan heri chu an thla fel nu in an kal ta ngala heri pate chu ama chawa khosa ni in akhu a har thin hle a chu wangin hunre lote chung chau ni don ma se abula heri cheng ri tur chu alo lom hle a duwa takin alo en kola apin dan tur po nuam takin alo buat sai lok dia mani apate bula chuan heri chuan hun nuam tak mang thin ma se zana ni a ahan mut vele chuan vuram sajukten bo man hnukri ni om tak le rum thom ang tak chu a hre chia thina chu thil chu enge ni hriat chian achak em awangin thom lo chuana chu zon chua atum ta ni ti chuan zana lo ni chuan thom chu angai chang taran maya a hun ngai te abok chuan a shile thange ya a tho wata thom lo chuana chu jong turin akal tangala pindan pakhata mu chuan dimte in ahan honga ma se achunga chuan thing hmanga siam chuar lian tak chau chu alo oma rum thom chu ala hria reng tho si wangin heri chuan chuar chu hongin achunga chuan pen luta a achung ril lama chuan lu thuk zela ti chuan vur thli tle na hmuna angin a in hria a kormul lian tak nung lama chuan khovel dang vur vari na khu vek chu alo om reng mai ani chu chu a hmu chuan heri chuan makati in hria chiana chak tel tela chu wangin chulai hmun chu thlo a fan kwal vel tumin akal le tha a huninge mo chena kal hnu chuan in lian tak ma se roi to tak chi leiro chan sen hmanga sak chu a hmu a chu in chu heri chuan apana a thlen chuan kongka chu a han ki kar kara kongka ain hon vele chuan alu ngala in chunga chuan mi te chi korsen ha ke korching ha a Christmas lukhum khum te chu an lo oma an vai chuan na an lo thok me ka thilpek bom chu ingkil khata da khom turin an lo thiar velani in chunga chuan mel hriat lo alo lut ti an hria chuan mi te ho chuan an hna tho lai chu an chola heri chu an en chap maya an chinga pakha chu heri bula chuan kal na hin abia a heri ai ni ti ro ati a mi te ten thatta ka an lo don son le an lo loma wang chuan heri chuan makati in ashil hai zok hle a chu wangin tong na changbo a shemai lawa mi te chu heri bula chuan dingin akut chu a han chel saka min lo zui ta che thil pakhat en tir tur che ka nei ani ati a heri chuan ngoi rengin a lo zui ve maya pindan pakhat zau taka mi te chi chuan a hruai luta chuta chuan thil mum lian tak mai a chunga thil eng te takte pakhat chau lo dewa wa chu a lo oma mi te chuan heri hna chuan khi eng te takte khi i mu theyem nangma ai o tu ni khi thil mum chunga chun han ang eng te takte te te khi no pangten Santa anjin na ai o tu te an ni a tu na chuan eng pakhat chau a om to a chu chu nangma ai o tu ani a nangma chau hi kan be se na nei chun ini to ni ati a heri chuan mi te thu soi chu ngun takin alo ngai thlak saka a korip te changa tar mitla chuakin mi te chu a pe a thil i mufia theilawa ang hle mai he tar mi thi ka pe ang che ati a mi te chuan tar mi chu alo lawata o ka pathian hei chu mihring te kho vela nangma en thli thlai tura ka lokal chuma ka thlopal kha ni hi min pe kerle wang hian kalom tak zetani ati a ti chuan tar mi chu a hanbuna heri hne na chuan a hmalu ka vur rama thil thleng chanchin chu a soi chan ta a Santa Claus sian naw mi pa aneya a ming chu boki me na ani a no pangte an ni lai tang rengin
an unaw chu an mi zia ai nang lo em a Santa Claus chu a felin angil nei hle a naupang te mu mang nuam le hlim tak ani tir thina chuan Christmas lalpa ani bokani ama anglo takin bogi me na ero chu mingoi choi le nel lo tak mai ani thunga naupang te a ho em boka mu mang thalo tak aman tir thina ni bogi me na chuan Santa hi a thik em thina a chan chu mi zong in an ngai na tron wang ani a ti chuan Santa ti chia dan tur chu angai tu char maya mishing te khovela kalin naupang te mu mang nuam tak chu a thi bo sak thina ni chu wangin naupang ten Santa anjin na le an ngai nat na chu zoi in adal tial ti ala tu man aum tak anjin tak lova chuan Santa thil ti the na chu a chak lo tel tela chu bogi me na chuan rem changa mangin Santa chu arubo ta a arwal chuan vur ramano pangtang te po arutel boka ama chu ho tu a ain siam ta ni chuan nang hi kan be sei ni chun le kan eng to ber chu ini a khongai takin he mun hi chan chuak sha mang che ati a heri ne na chuan Santa chan chuak ngei turin angen mol mai ani ti chuan tui te takte a chunga dam doi tui chu heri chu ape a soizom le ta a far mun ikal tlanganga chumi hnung lama chuan bogi me na kul chu a omani chuan he dam doi tui hi keng rengla reilo te chung ni khoshelavin mi achiam theya ita nala tangkai hle do na ni ati a Santa chan chuak tura kal chu heri chuan alo rem ti a mite ina shilang chuan far tam tak omnaram hnuai chukal tlangin bogi me na kul chu awa thleng ta ni kul hnung lama kong khar bula chuan heri chu a han kal kwal vela kong khar chu ti chiat mai atum mek lain veng tu enge mozat alam panan local mek chu a muthut maya a hlawin achi aina se em a chu wangin mi ruk na turpo azong theilawa chu ti lai chuan thok le khata mi tu emo in a hnung lama tang chuan pindan chunga apotluta a au chhualo nana ka chu a hup sang boka veng tu teng kalson ma lo chu heri chu thok po a tho changam meu lawa veng tu teng kalbo nu chuan a tho huaya ti chuan ma chan him tu ne na chuan lom thua soi nu in kal le ngal mai atuma ma se mi pano pangte chuan alo danga heri ne na chuan heti hian soya enga tinge khatiang khan helai muna hian ilo kal ruka eng thil nge ti itum reng ati a heri chu zoite in a han chung sara heta hian mi te tanpui turin Santa chan chua tumin kalau kalani ati a athu choi chu mi pano pangte chuan alo ngai venin chu thu chuan atilom hle ni in alanga chu tak takem ni ani chuan eng to ber la chun chu ini ti na ni chu nang hi kan be se ni chun le min chandam tu turini hi thlamwang takin omro o ka thian ka thei to pin pui zel che ka tumang ati a chu no pangte chu bogi me na kul chung chauka a na thok tu te jinga pakhat alo ni a hunre taka chang to in bogi me na laka chuan alung oi lo em a ma se eng ma asoi sel ngam si lawani ti chuan heria le mi pano pangte chuan bogi me na chu sai ruya Santa ta na kong khar cha bi ruk sak dan tur an ngai tu aduna chumi ni chuan mi pano pang chuan e tura muthil na dam doi a phul ru a bogi me na peturin akal ta ngala rin hlel na nei mi alovin bogi me na chuan alo e zo veka a e zo hnu chuan ni khoshi lovin a om ta ngala chu vele chuan mi pano pangte chu do kan ti fel tum ni om takin thom dim takin akal pheida an dana bogi me na honga cha be chu lak a han tum vele chuan bogi me na chu alo har ta thlat maya mi pano pang kut chu alo man saka thinjim takin heti hian a soita a nang ang mi pano pang ve mai hian min bum thei ilo injing em ni ani em veng tu te u local vat te u he no pang hi tan ina khung nga lang che u ati a mi pano pang chu tan ina khung thir ta dai mai ani chaukalama ve thung chuan anruwa manna chu hlotling lovin an thian pa chu manani ti an sha chuan heri le no pang tang te chu an lungai hle a chuti lai chuan me cheno pang te takte chu aloding chuaka a thian te chu thlamwanin heti hian a soya lungai ma te che u thian te u ti dan tur thadeu ka shiania ni tin bogi me na pintana thil ti fai turing ka kal zia china
amu thil lain chabi chu lak kalo tu mangi ati a ajwa manna anga ti le phot chu antum ta ni chumi jana po chuan bogi me na pindan ti fai turin me chino pangte chu akal le ta a pindana avalu chuan bogi me na chuan a chalti chuarin a be kalo tua ya lo tua ya chu chu mu chuan me chino pangte chuan ruam manna alo siam le vata bogi me na ne na chuan heti hian a soya kalalpa I chaw via vani tiro adikim poi ti lo chuan kalo massage don che mi niang ati a bogi me na chuan ole a thango tang chu min lo massage ta che me cheno pangte re ute alo ti a me cheno pang chu bogi me na lu massage tur chuan atlan fata an na chu a thok chan ta ngala enge mo chen nuwa chuan bogi me na chu amuta chuak ta a tui takin amu hil ta ni chu chu atan hun chani ti sha in me cheno pangte chu a che ngal fata bogi me na champi orlai chu dimte in ala a thom dim the ang berin pindana tang chuan akal chuak ta dan dan maya man mo takin chawkalam panin atlan ngala chabi chu heria apetani ti chuan an vai chuan santa chan chuak turin anin buat sai ngala thom dim takin in mai pindana an lut thla a veng tu ti chuan wainan lo in khom me ka heji le no pang dang te chu an birutari a hun rem chang an nga ka veng tu te chu an ri tak e ma wangin an chatla zauta a chu vele chuan an ti tur thauti in no pang te chu an cheta sang sang maya veng tu te cha bi chu la in santa tan na le mi pano pang tan na chu an honga tan in atang chuan an shuai chuak ta ni santa an chan chu anu chuan man mo takin kula tang chuan an tlan chuaka ma se kong khar pui am pel fel man chauti chuan bogi me na chuan alo dang tatlat maya hetiang hi thil om dan alo ni a tui taka amu kha achang har hlol maya a cha bia bo ti a shengal boka thil om zia a shithiam ta a an vaya aman theina turin an kong lo dang turin ruam manna alo siam ani bogi me na chu a thinjim e ma wangin a in sho savak vak maya nangni ho hian ol sam taka min bum thei in ringem ni ateu lo mai in thil ti man hi in munge turani in vai hian heta hian in thi vekang ati a santa chuan a unau paswal tak chu a thil swal ti mek chu ti to lo tura thlemin angena a unau pa chuan ati na ta hlawa wangin heri ma a chuan adinga heti hian soita a unau pa har chuak sham te I thil swal ti mek hi ban san to sham ro heti angai hian nangma po ihlim chuang mi alawania ati a bogi me na chuan unau pa pawar pui nei to silawa chuti chung chuan midang te hum hi mila du amo anni hi veng him tala tu in nge veng him veta ang che alo ti a chu vele chuan heri chu alo pen chuak wata keiman mule santa hi ka veng him don ani eng ma ka hlau hleinem ati a no pang dang te po chuan santa hi kan veng himang ti in an lo sui rual ve boka bogi me na chuan ngai nep mel takin heti hian soya in vai khan ek ang taka huai sin nge mo in ni le ole a tha e in thil du chu kan mutir te ang cheu ati a asakor dum te ne na chuan an zawaya be na tur mang chia the dar turin thu ape a bogi me na thu chu zomin sakor dum te chu no pang haule santa be tur chuan an tlan ngala sakor dum ten an bulan thlendon vele chuan heri chuan amalo inventumin akut chuan alo indanga chu vele chuan makdeu main sakor dum te chu sakor kinei moi takle zaidam taka anlo changta a chu chu heri chuan makati hle a ma se thil om zia chu a shi thiam ngala no pang dang te chu a awa chian te u ka shi thiam ta e he mang chia hian min tina thei reng reng hleinem eng ma hlau tur kan nei love local ula sakor dum te sowa khoyang u ti chuan mang chia chu mu mang nuam taka kan chantir don ani ati a heri ana shilang chuan no pangte chu sakor dum te lampan chuan an tlana an kutan han khoi vele chuan sakor ki nei zai dam takle moi taka an lo changta zel mayani chuti lai chuan Santa Claus chu khosik ang dewa omin a khur beu bewa ti chuan a powar anei let le ta a chu chu sha chuan bogi me na chuan a hlauta a tlan chiat mai a han tuma ma se Santa chuan alama chuan bola han thi a achunga chuan bogi me na chu atan tira adam chungin bol chunga chuan atang to don ani
Santa chuan Harry chu lom thu a hrilh molmola ti chuan vuram sajuk tolai lera a chuan puya khovel tak tak lama chuan a kir pui le ta a kalkungan kalla chuan Santa chuan Harry hena chuan heti hian a soya Harry min chan chuwa wangin kalom tak zetani chuan no pang jong jong te tan Christmas nuam tak hi siam sakle ta ni hi ati a Harry chuan ma se Santa buki mena kha lo chuak thein amang chianin lo kir le ta si engtin nge kan ti ta kang alo ti a Santa chuan ni e anti kalom chu chu thil thleng the chu ani nge mai ma se be se na chete po a chung chuan nang ma le khovela no pang jong jong te mumang nuam tak siam sak turin heta hian ka rengang ati a chumi nu rei vak lawa chuan vuram sajuk tulai lir chu Harry pate in bula chuan a chuma Harry chu achuka Santa chu amang cha a antlan liam tur chu vailiamin a thlir zui renga ti chuan dimte in kongka chu a hannam honga a khuma chuan mu in tui takin amu hila mumang nuam tak aman chun chom le ta ni